Hello, in lo dam tlang le ve vein cho iMovie changa video edit dan karon saido na heta plus sign han kan lu tanga cho movie ti hi kan click don ni mo cho an khami kan click so khanin kan video nei kan du khai kan va select anga cho an create movie han kan lu tang o chang kan lu ta kan video te kan han ending vel ta kan du lo lai te lo kha chuanin kan edit theya a pe bo thei o chuanin pe bo lai ta kha kalo ti lang lawa ti kha i lo split ta split zo khan du lai kha chu select in delete kha thei le vek poka chuan dissolve te sang sang kha thlan thei boka chuanin alang nal bi ke split te chuanin hetain thu in lo ziak tu ni chuanin text sang kha select tur kha ma ke chuan pop up hi ka du ber fang pop up hi ka thlang thina chan chu sound nal ka tia ron chwa vel da mo ti ron ti vel lai kha nal ka ti em wang chuan color kha du thlang thei bok ani ta hian I du khai thlang a chuan text khai zia du han title text here tia khianin edit I ham click anga e chuan helai sound effect le full clip duration ti chu I select b ka mi clip khai duration ka full ai du chuan I dang khami a thuom chen kha chu edit ti hi metanga a thu khai ziak bokanga I du khai ziak non ni chu tuna chuan lo en zelang ti karon ziak ta pa zia thur ka sha lo wangin ka video nei sa karon ti mei chuanin du lo like nei chuan ti khanin kan select ta pang kan split le ta pang khu ta hnuai ko scissor lem kumo chuan speed te pot holai eng khwan ti khwan kal tir za arang du le ti sana arang lo du le ti niam le kha ni me mo chuanin a volume khai aring lo tun chuan tu han thak thei sang do pona ti theya niam do pona ti thei o ke chu ko tong ring ba han volume sang do ka mo lawa chuanin heta hianin theme sang man thei bok effect khamo du le black and white te chang colorful do te po man theya chuanin hei ka split le ta ka split lai hi ka du lo chuan ama hi kan select me nga chuan delete le me khana delete lai ta kalo hi delete option om hi mo ta khai met to panga chuanin I soundtrack te da du kha chuanin an mani an nei sa engma YouTube rights copyrights om ngai kher lo khan soundtrack theme khai han click ang mo swipe phenga I du per khai thlanga te khan la ha om don ta I tong khai ti lang du lo kha chuanin tong lai chau te kha select po kha thei tho o te khan tuna in lau video kha react te kalau du chuanin amo thalak te kalau tilang du ni chuan photo kha ka click me don chuma se video kha ka da du wangin ke chuanin video ka du ber ka video mi kha ka fa select don ta ni mo tuna hianin e heta ham video ka du ber kan thlang ni a ke ka thlang ta chuan picture in picture ti kheranga ya picture in picture ti lo chuanin an next a khanin a ron lang dei don ma se he chunga a lang hau ta tuna I video te lo react du chuan nangma kha thu soi khan hemi helai ate a picture hi da son thei cho in track position khai ti slianin ti te thei bok o kha chuna man I du dan size ni mai o chuanin late I lo du cho helai single page zet hi music na china soundtrack theme ka da khan ta la kha ring zo ka I thu soi kha ti langi du lo cho I thu soi kha a volume kha I vati niam wakang chuan a volume kha 0 thak ini vadang chuan 0 thak ai vada kha chuanin I la zo kha ring top don ni chu la kha ring do in ka da thei don chu la kha 100 pon ka da thei ma se sang dol ko chu cher thei mo chu wangin da don to kha thiam ngai anuam ve kho me he iMovie har lo mo in lo iPhone mangin lo om ve chuan try ve ro a tha top ania chung ko thalak video den edit nan tha top chuan hla du po han ti thei vek chuanin I voina tan chong kha zong khani se in ngai om box ya kalom lo to ka e chumi ma chuanin hei save video ti hi click anga in click che khanin video kha ron exporting video ron amang kha info na ron save don ni mo ma se export kim lawa ke chuan chan chu da lu ka du ri lo wangin chuan ti khan YouTube pen upload du chuan upload to top don ni nang ma khan YouTube pai lu tanga video upload ti top don ni mo chuan kalom lo tok o vai in mail thasi bye vek o kai ni mole thau don ne ka next video o